Ole tuntum video chuanin Facebook video download dan do en chinang riatan chun thilol sam takania rilo ta chuan boive theina do nia chuan ama sabera Facebook akhanan lut thorila chuan Facebook akhan kan video du zong alom te khan kami download dan kha kan indonia reels in lut chinila chuan tlain khel lai video hi lo download du ni taila ama sabera chuan he tlai an hnuai dot kha kan click anga dot an hnuai ti chuan he tlai an hnuai lampang a copy link ti lo langa hian kan click leang ti khan a link kha kan copy nia chuan kan chu asan topang ti chuanin Chrome a hian kan lut anga chuan Chrome a hian tlai search na lo lang hianin Facebook video downloader ti kan search anga chuan ke chui lo lang to kalo nei to ka lo search to wangin thian langa chuan Snapsafe a hian tlai Snapsafe a hian kan lut ang ti chuan ti hian lo langa paste video URL Facebook tlai bom ro ka hian he tlai kan a link kan copy kha kan paste lut do ni kan long press anga chuan paste lo langa paste in kan hmet anga ti khan download ti hian kan hmet leang tiang kan download tur kha lo lang ta ti chuan a quality hi asang kan de chuan an hnuai hi kan phet menga tua chuan an chung jok hian kan download thinang chi kan close meang ti chuan he tlai chung hi lo langa file downloaded aron ti ta open chinang ti khan kan video du chu kan download ta kan download zawa ti chuan kan gallery a awm lo in chinang chuak ta veka chuan he te kan gallery a lom ta chuan du le kan vung tha in du le he ta YouTube a te Facebook a te Instagram lo a te po kan share thei tho do ni kha jong kha di